Awle, ngaithlatu leh thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Thuhma ka neih duh chu kan thuchhia te duhthu la sam chiah lo mahse he channel subscriber zat ngaihtuah hian viewer hi duhthu a sam lo thin em em a, khawngaihin ngaithlatu ten tan min lakpui turin a share darh lamah te pawh khan ka rawn sawm hmasa duh cheu a ni. Tun tum thlahrang leh ramhuai story hunah chuan mi hrang hrang tawn lawrkhawm kan ngaithla leh dawn a, uluk deuhin min lo ngaihthlak sak leh dawn nia. A hmasa berah chuan ramhuai nen kan insual. He thil tawngtu hi Pu Lala a ni a, a awmna khua leh veng erawh thupsak a ni thung. Ngaithlatute tan hriatthiam a awl zawk theih nan keima tawn angin ka rawn sawi leh mai dawn a ni. Kum 20 pakua kha a ni a, khua atanga hla ve tak Chengpui kan tih mai thin. Chumi ramah chuan lo neiin buh ṭin hnih hmun hi ka enkawl ve a, keimah hi ram lam ngaina mi ka nih avang hian ram kal leh huan lo ram enkawl a riah bo daih hi ka ching hle thin a, chu chu ka nitin hun hman dan a ni deuh ber mai. Hemi tum pawh hian ka lo ah hian kumpui ling letin ka diak deuh chawt a ni ber awm e. Chhungkaw khawsak ho ve tak kan nih avang hian ka awm dan chu ka chhungte leh thenawm khawveng te pawh hian min en liam vel mai mai thin. Chengpui ram hi tun hma atanga ramhuai tamna hmun a nih thin avang hian ramhuai thawm leh eng eng emaw thawm hriat nei hi an lo awm nual tawh thin a. Tun tumah pawh hian ka thil tawn danglam tak mai hi ka rawn sawi ve dawn a ni. Sawi kual duah lovin a point ah kan lut nghal mai ang e. Ka lo neihna hmun hi ramhuaiin min chuhpui nge ni teh reng ni. A khat tawk hian ramhuai ho hian ka zanmu hi min rawn ti buai fo mai a. Hlauh enah ka en lem loh avang hian ka thil tawn chu ngaihthlak liam mai mai chang ka ngah ve hle thin. Mahse zankhat ka ramriak Zana ka han mu zet chu mut liamsan mai mai theih loh hian thil danglam tak lo thleng hi a awm ta tlat mai le. Kan lo ramri velah riak an awm ve lem loh avang chuan a reh tha hle mai a. Chu bakah hetih hun lai hi zanlai dar 11 vel a ni tawh hial awm e. Chutia zan ka han mu chu ka thlam bangah chuan ramhuai hian an rawn beng ri ta dawt dawt mai a. An thawm rin chuan min rawn ti harh chiang kher mai. Ka thlam chu kal kualin an hel kual a, an thawm pawh a chiang kher mai. Mahse an thil sawi erawh ka hrethiam hauh lo thung. Chutia an rawn rik tak mum mum avang chuan kei pawh chu ka muhil thei tawh lo va. Ka khum atang chuan ka tho hlawl mai a, engtia han tih chi nge tih erawh ka hrethiam chiah bik lo. Ramhuaiin ka zan mu min tibuai chu ka lungawi lo hle mai a. Chutah le, ramhuai ho chu hnawh kian tum a, thlam chhung atanga ring zet mai a thawm kan nei thut mai chu. Ramhuai ho ri mum mum chu an reh rual thap mai a. Keilah chuan a hma aia uarin chhuat leh bang te chu ka khawng ri ta vak vak mai le. Chutia thawm ka chhuah tak vak hnua an reh leh tak diak avang chuan Ngaihṭha deuh chuan ka mut hmun lam ka pan phei leh ta a. Chutia an reh tak vang vang hnu a mu tura kan inbuatsaih leh chiah chu ramhuai ho chuan thawm rawn nei lehin a hma aia ringa thlam bang an rawn beng ri leh ta dawt mai chu patling hi ka phu chiang kher mai. A lan dan chuan pahnih pathum vel chu an ni ve in ka hria. An zinga pakhat chuan thawm rawn nei phei zelin Kawngka bulah chuan a ding ni ngei tur a ni. Kawngka chu a rawn che dawt dawt mai a. Chutia ka zan mu min rawn tih buai avanga ka lungawi lo inseh ruh lai tak mai chuan ramhuai chu ka thlam chhungah chuan rawn tlan lutin min rawn sual hi a ni ber awm e. A hmel erawh ka hmu chiang thei hauh lo va, a balin a rim chhe hle mai a ni. Chu veleh kei chuan bei let ve nghalin Ka thlam chhungah chuan ramhuai nen chuan kan inbuan ta alawm le. Ka muhil min tih buai avanga thinrim lungawi lo ka ni bawk a, patling hi ka tang kher mai. Mahse ka hneh lo lek lek thin a, zanlaiah thlam chhungah chuan kan ri ta dawt dawt mai a ni. Chutia rei vak lo kan inbuan hnu chuan ka khum bula ka tiang dah chu ka dap fuh ta hlauh mai a, Kan inbuan lai ngei mai chuan vawi leh khatah ring zeta au hian ka thlam bung bel chu ka vaw ri ta dawt dawt mai a. A hnuai lama awm e ti lo chuan ramhuai chuan min hlau ta ni ngei tur a ni. A tlan che ta daih mai a. A tlan chhiat rual chuan midang ho pawh chu an bo ve ta diak a. Ka thawl ta huai mai a ni. Amah erawh chu ramhuai nen kan inbuan avang chuan ka hah hle thung. Chutia an tlan chhiat hnu chuan vau lamah chuan ramhuai ho thawm chu kal thla zelin reilo teah chuan an bo ta diak a. An reh ta hmak mai a ni. Ramhuai nen kan inbuan avang chuan ka chau hle mai a, hlauh erawh ka hlau viau lem lo thung. Chutia ramhuai hoin min kal bosan takah chuan kan chawl hahdam te te a, ka thlam kawngkhar te chu va khar thain hmuzai ka rel leh ta a. Hemi zan hian hei bak chu min rawn tibuai leh lem lo a ni. A hnua ka hriat leh dan chuan ka lo neihna lai tak mai hi ramhuai ho awmna thin a lo nih avangin ramhuai ho chuan min rawn chuhpui ve a nih ngei dawn hi ka ti ta a ni. Ruma thla in min ko tih hi i lo ngaihthlak chhunzawm leh dawn teh ang. Hei pawh hi ngaithlatute tan hriatthiam a awl zawk theih nan keima tawn angin ka rawn sawi leh mai dawn a ni. Kan tleirawl chhuah tirh vel kum 20 kan nih chhoh vel laia ka thil tawn danglam tak mai hi kan sawi ve ang e. Tum khat chu fur ruah tui tam hun lai tak mai hian kan venga kan thian ve deuh reuh pakhat Ruma pawi thing zai intimi zo ve deuh mai mahse ruihtheih thil lama inhmang ve em em mai hi accident vangin a boral palh hlauh mai a. Kan thian ho bulah hian a intih tlang nel ve em avang hian thian anga en loh theih loh a nihna lai hi a awm ve reuh a, a thih hun hi fur lai a ni bawk nen a thih ni hian ruah a sur nasa in kan khuaah chuan current chhiat lai a la ni zui a, a thih hun hi zan tlaivar ngai a la ni leh zel bawk nen a thih danah hian veng chhung mipuite chu min thawngin A zanah chuan mu thei reng reng kan awm lo mai a, kan thianpa ve deuh reuh a nih avang chuan current thim ruih hnuaiah chuan tlaivar turin kan thian ho chuan kan inbuatsaih ta a lawm mawle. Kan thian ho chuan ruang kil tur chuan kan kal ve ta a, Khawhar ina kal leh keini thian ho pawh chuan kan hlau ru tlang thup vek a, room a thih dan hi a rapthlak em avang leh Mizo pangngai a lo ni chiah lo bawk nen boruakin a zir loh em avang chuan khawhar in tih loh veng chhung vel chu current awm lo nen a reh hian a reh ruih mai a ni. Khawhar in a la kal ngai lo ka nih avang chuan khawhar in chu ka nel lo riau mai a, room a ruang lah chu ka hmu ve kur reng mai bawk a. Ka ṭih ruh ang reng khawp mai. A dam laia min zar buai ve peih reuh em avang chuan hlauh rukna riau ka nei ve reuh a. Ṭhian leh ṭhian lah chu a rawn hran khum dawn che kan inti a. Khawhar inah chuan kan infiam a kan nui ru tet tet reng bawk a. Mahse, a takah a thleng ang tih chu kan hlau ru ṭheuh bawk. Khawhar in kal hma aṭanga ka hlauh ang ngei ngeiin zanlaiah chuan ka zun chhuak chuan min rawn ti buai pek a. Han zun mai na tur a hnai vaiah a awm si lo. Pawn lah chu a thim vek bawk si. Zung tur chuan in piah deuh hlek a va kal a ngai a. Ka thiante bulah chuan zung ang u ka ti chu i hlau a ni maw? Tlangval ve si i van pa lo tak em min lo ti daih bawk si a. An hlau ve tho tih chu ka hria a, mahse an rawn intipa der ni berin ka hria. Chutah le Loh ruknak a laiin zawi te hian ka beng bulah a rawn man dawn che an la rawn ti sep zui a, ka zun a chhuah tawh em avang chuan hlau chung chung chuan zung tur chuan ka chhuak ta a, kopang leh khawimaw remchang laia han zun mai na tur a awm remchang loh avang chuan in piah deuh a zun in awm chu panin hlau ru tak mai chuan zung tur chuan thim hnuaiah chuan ka chhuak phei ta a. Zanlai a ni tawh bawk a, a reh tha kher mai. Chutia ngawi renga hlau rilru tak chunga ka zun lai tak mai chuan ka beng bulah hian Ruma aw ngei mai chuan Muana a rawn ti thut mai chu ka phu chiang kher mai. Ka zun lai pawh chu zung zo hman lovin ka ip tawp nghal hmak a, rang zet chuan khawhar in lamah chuan ka thlan phei nghal a. Ka thlen phei chuan ka hmel chu dik hek lo le. Ka thiante chuan hlauh ka nei a nih ringin, Muana, enge thil awmzia? I va hlauh hmel ve tiin min lo zawt nghal a. Ka zunna a thil thlen dan vel ka sawi chu ka thiante chuan mak an tiin an hlau ru kher mai. Zun ina zung tura ka va phei kha. Ka zun lai tak mai chuan ruma aw ngei mai khan Muana tiin ka beng bulah min rawn ko thut mai chu ka phu chiang teh asin tia ka thiante bula kan sawi chu Ka thian pa hmuna zun chhuak pawh chu zung ngam tawh lovin ka thil tawn ang chu tawn ve a hlauh avang chuan a ip zan khua thak mai a ni. Awle, khati zawng kha tun tum a thla hrang leh ramhuai story ngaihnawm tak kan chhiar theih chu ni sela, khawngaihin he channel hi min lo share sak a, min lo subscribe sak a, min lo like sak theuh turin ngaithlatu leh thlirtu zawng zawng te ka sawm leh duh cheu a ni e.